Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Vawiin ni 30 thla sarih sanghnih 24 a ni a. Vawiin lamah kan hmakar August ni khat thla riat sanghnih 24 hian Bualpui NG khua ten an players te chawimawina hun leh an puala khawtlang ruai buatsaih an tum a. Chumi chungchangah chuan Pu Lalzidinga chinzah Programme Secretary kan biakna hi kan ngaithla dawn a. Kan ngaihthlak hmain he video hi khawngaih takin a bul tanga tawp thlenga min lo ngaihthlak sak turin leh like leh share te pawh kha inremchan dan ang zel a, min lo pek sak ve tur pawhin ka han sawm nghal bawk cheu ni. Tin, Bualpui an zi khua tlang hrang hranga awm ten he hun an hman tur hi an hlut hle a, hemi tan hian sum leh pai tam tak an thehkhawm hlawm a ni tih kha ka han sawi ve leh nghal bawk a ni e. Tichuan, ka inbiakna chu ngaithla ang aw. Aw hello. Pu Dinga a ni em aw? Aw ni e. Hetah B17 Official YouTube channel tangin nia maw? Umm. Thil pahnih khat zawh lawk che ka duh a, hun min siam sak lawk thei ngim le, khawngaih in le. Aw, awle awle. Awle, a lawmawm e. He kan lo hriat engin August ni khat sanghnih 24 ah Bualpui NG khua ten in players te pualin khawtlang huap ruai in siam dawn niin kan lo hria. Umm. Chu lai vel chu min hawn sawi sak dawn em nia, tichuan zawhna dang te pawh kan la inzawt chho zel ang maw? Aw aw ni e. Umm. Hi Bualpui Joint Village Council leh NGOs kan ngaihtuah a. Umm. Bualpui NG football players te puala Pathian hnena lawmthu sawina. Aw. Thupun huapa ruai nena ropui taka August ni khat 2024 Nilai thawh tan ni hian hun hman kan tum a. Tichuan hemi ah hian kan ruai atana ran eh kan hman tura hi sele thlah sebawng lian tawk tak leh vawk inchi sawmnga chin eh pali tin chu lo ah chuan ar kan tih te sangha ang te pawh variety tawka ei in te pawh hi tui hnai thei ang ber a siam kan tum a tin khawtlang eh an lungrual a sum leh pai te pawh min theh khawm nasa a tin Bualpui welfare Lawngtlai te Aizawl te an rawn che tha em em a an ni atang pawhin eh tanpuina hemi atana tanpuina hi kan dawng bawk a tin chu bakah hemi eh khawtlang huapa Bualpui an zi football players te puala Pathian hnena lawmthu sawina kan neih turah hian guest artist tur te pawh kan nei a khawpawn atangin Vuantea Zorep Lunglei te chunga chhia to lai fa sangau te tin Mahlimi Lalhlimpuii Lawngtlai te guest artist kan nei dawn a tin local artist hi pali khua atangin hmeichhia pahnih leh mipa pahnih kan ni dawn bawk a tin chu bakah Pu Lalthapuia Lawngtlai Bazar Chanmari kan ti zawk dawn nge VC member kha zan lam program min rawn hmanpui dawn a ni pawh han guest artist tur a nia chuan kan program hi a hlung thei ang ber a hman kan tum a vawiin khan khawtlang huapin mipui an zi Waile playground ah ruai kan thehna tur hmun kha hnatlang a chutiang chuan Pathian in rem a tih chuan ni khat ni ah hian kan football players te feh chhuak ta te a puala Pathian hnena lawm thu sawina hi buatsaih kan tum a ni. A ni tak chu a lawmawm hle mai. A nih chuanin hei Bualpui NG hi Bualpui NG a put chhan a kha Min han sawi sak dawn em ni ang le, khawngaihin? Aw, Bualpui NG hming han put chhan a hi nia. Mizoramah hian Bualpui tih hi khua a awm nual mai a, sap ho ina min awp hun lai khan khang hun laiah khan entir nan Bualpui V tih te, tin Bualpui H tih te, Bualpui N tih te kha a awm avangin a hriat hran theih nan tiin an lal hming te ah chawi khanin a then hi chu dah ngai ang a an tia tichuan saw lai thingsai khaw bul ami kha an lal hming ah hawrawp pakhat lahin heng phunga bualpui tih kha bualpui H tiin an dah a. Tichuan Bualpui V kha vai venga Bualpui a nia Bualpui V tiin an dah a. Tichuan Bualpui Sawlai Kolasib bula mi saw Bualpui North a lo nia. Tin keini hi kan lal Ngunlinga chinzah hming chawi a, Ngunlinga Bualpui Bualpui NG tia dah a nia. A differentiate kan tih ang chu a hriat hran awlsam theih nan khan sap hoin felfai takin Mizorama Bualpui hming pu ho kha tiang khan an lal hming te leh an awmna chhim leh hmar chhak leh thlang a zir khan lo dah hrang a. Keini Bualpui NG chu kan lal Ngunlinga hming chawiin Bualpui NG Ngunlinga Bualpui tiin min dah sak a nih chu. Umm e a nih tak chu. E Pu Ngunlinga kha Bualpui lal a ni ta tawh. Aw ni e. Ama pual khan Memorial Stone ang chi kha khaw daiah khanin e enge phun a ni em khalai velah kha? Umm khaw chhungah hian khilai e BCM Church chhakah khian e Pu Zoliana te a nau a tupa ti zawk ang Pu Thanhranga te kawt zawnah khian khawtlangin ama hriat reng nan khilaiah khian lungphun sang deuh tak an ziak a tah chuan an thlah te hming te leh dang te pawh a chuanga an ziak tel a hmuh theihin a awm e. A nih tak chu. A nih chuan Bualpui hi in engzat bawr vel nge a nih tih kha hriat va chak awm ve khawngaihin. Nia hei hi a chiah chiah hi chuan kan sawi thei lo vang a tun kan Local Administrative Department LADC atanga report kan han dawn danah hian Bualpui West 1 ah hian in 201 a awm a, Bualpui West 2 ah hian 160 a awm a. Bualpui East ah hian in 90 a awm a tichuan a tun dinhmunah hian Bualpui an ziah hian in 551 kan awm mek a. Tin population ah hian Bualpui West 1 ah hian 1,239 a nia Bualpui West 2 ah hian 715 a nia. Bualpui East ah hian mihring an tam ber a, 1,422 a nia. Tichuan, Bualpui khaw pumpui kan population a hi 3,376 a nia. Mipa mipa hi kan vaiin 1,100 a nia, hmeichhia 1,713 a ni. Umm, he khaw nuam tawk tak a nih dawn chu a ti rawh. Aw ni e. Population chutin mi 3,000 awmna khua chu khaw nuam tawk tak kha a nih dawn tih kha chiang reng mai a. A nih chuan khalai velah khanin players te chungchangah khan let leh ta ila. Field ah nge program ah kha hman a nih dawn, hall ah nge khalai velah kha sawi sak dawn em nia? Aw ni e. He Bualpuiah hian Community Hall pahnih kan nei a. Bualpui West One huam chhungah hian Community Hall pakhat kan nei a. Tichuan Bualpui East huam chhungah hian Community Hall pakhat kan nei a, hei hi a lian deuh zawk a. Chulai hmunah chuan kan programme hi kan hmang dawn a ni. Tichuan kan sawi hmei leh pakhat chu kan programme te hi live telecast in Pu Chhartea Lawngtlai in telecast sak dawn a. Tichuan chu bei piah lamah kan programme te pawh DD Zonet leh LPS ah te pawh min pek sak dawn a. Anni ho hi hmun dang atanga kan programme rawn chhim tur te hi a zaithiam guest artist te Pu Chhartea te ho te hi ni 31 ah a riakin an lo kal ang a. Chhun lam leh zan lam programme tur a nih avangin in zaithiam te pawh a tam thei ang bera hla lo inbuatsaih a. Chutiang chuan kan programme te pawh a light thei ang berin buatsaih a nia. Tichuan nichinah khan kan sawi hmaih a, kei hi programme committee sub committee ah secretary in mi an dah ve a. A nih tak chu. Kan programme te hi Programme Committee in kan duang a. Chutiang chuanin i mipuiina nuam an tih theih ang tur ber khan mi remhriatna leh kan phak ang tawkin kan han duang ve chu a ni e. A nih tak chu e. Khawtlang huap ruai a ni dawn a, mipui te pawh leh pui khua lo ni tawh hrim hrim ang chi kha chu an rawn kim tha hle turah beisei tai la tawh rawh. Aw nia, tin chu bakah kan khawchhe vel Bualpui khua lo a lo awm tawh leh Bualpui khaw chhuak bakah khan kan khua Hei a chheh vela khua khawchhing chhan kan tih lungzarh tum te, Siachangkawn, Lungpher, Vawmbuk, Archhuang, Tialdawng lung te pawh hi kan sawm vek a khamiah khan tin Lawngtlai lamah te pawh a remchang thei angin veng hrang hrangah sawmna kan siam a, hmuh tel thei turah ngai la a fur lai te nia then chuan lo kal kim thei lo anga chu he program ah hian a tel duh apiang leh a tel thei apiang kha chu kan lo welcome a lo tel tur khan kan duhsakna kan hlan hlawm a min lo tinpui theuh a kan Lawmthu sawina ruai te pawh min rawn kilpui tur khan kan sawm vek bawk a ni. Umm umm a ni tak chu. A nih chuanin kha khawtlang huap ruai, mipui ruai a ni dawn sia, nunau nen in zi mup mup in a rinawm a, dar zat bawr vel tang nge ruai the hi tan tura in buatsaih deuh program secretary nihna atangin aw. Nia, kan han Ruahman dan chuan chief guest kan nei dawn a, kan lai rama kan kan lai rama kan hotupa ber chief executive member LADC Pu C Lalmuanthanga ani in kan khual lian ania nga ani ho in kan hmang dawn a. Chutiang chuan kan program hi A tawi thei ang berin kan han sawr zim a, tlai dar hnih leh a chanve bawr vel atang chuan ruai hi ṭheh thei turah kan inbeisei a. Tichuan hemi niah hian Mizoram Police Department te kan sawm a, kan ruai, kan program min hmanpui a ruai te pawh min ṭhehpui a, min eipui a, min kilpui a, a tul apiang security hna te pawh min thawhsak tur khan an ni pawh an inpeih reng a ni. Umm umm a ni tak chu e August ni khat ni chu lo chhim ve te pawh ngai dawn a nih chu a tiraw? E a ni e lo kal ve rawh u. A nih chuanin a tawp lampang te pawh hnaih dawn ta ila hun te kan lak rei lutuk loh nan a tawp nan tana a sawi duh ang chi kha i neiin ka ring a tin sawmna ang chi te pawh kha ang kha i nei nih chuan zau deuh takin min han sawi sak la tichuanin a tawpna kan siam mai dawn em nia. Awle, hei vawinia B17 official YouTube channel ten kan khua football players te puala Pathian hnena lawm thusawina joint village council leh NGO hrang hrang te ina an buatsaih August ni khat 2024 ah khawpum huapa ruai nena buatsaih kan tumna ah min min ngaihhlut sak a min rawn kawmna hian a hmasa in lawmthu kan sawi a program secretary ka nihna zawn atangin tichuan hemi ah hian eh ni e kan khawchhing chhan zawng zawng te bualpui NG khua ah inti tawh phawt leh bualpui NG khua lo awm tawh te tin hmun dang dang a kan lai fate pawh ni se helai hmuna kan Program buatsaih tur leh khawpum huapa ruai kan buatsaih tura hi lo chhim theuh tur khan kan han chahin kan han sawm cheu a, tin hemi tur atan hian Aizawl lam atangin Miss Mizoram 2024 first runner up leh a thiante Evelyn-i leh a thianten inkhua football players te puala Pathian hnena lawmthu sawina inneih turah kan lawm em mai a tiin sawmna video clips min lo siam sak den den a in chungah khan lawmthu kan sawi lo thei lo va lawmthu kan sawi nawn leh ni ta sela hemi atana kan program kan buatsaihna a ti hlawhtlinna tur atana guest artist kan sawm ten an program pawimawh tak tak te kan sel a min ngaih pawimawh sak a helam panga kan sawmna te min tih hlawhtlin sak dawn avang te leh kan program a lo hlun zawk theihna tur atana mi tlang hrang hrang ami ten a live an lo hmuh theihna tur atan live telecast a min buaipui sak tur Pu Chhartea Lawngtlai chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, sawi tur tam tak a awm a, amaherawhchu khati chin kha ni se ka lawm e. Le tikhan tawpna han siam dawn ta mai ta ila maw? Bualpui an zui players te puala khawtlang huap ruai in siam tumna hi August ni khat ah hianin Bualpui an zui khua mipui zawng zawng te hlim leh lam taka lo hmang theuh turin B17 official channel chuan thinlung takin duhsak cheu ni. Tin, enge duhsakna pawh kha ka hlan nghal bawk chu aw. Awle awle, keini pawh le kan lawm e. Keini pawh le. Bel kan rawn dah chiah nia.